chuan fuihna leh tawngtai sakna hun hmang turin Upa H. Sangkunga lo sawm tawh ang u. Darkar khat kal a ni tawh mai a. Pathian thu te kan hriat ang tawk tawk a sawi ve turin kan han inbuatsaih a ni a, puina thu te a hmanhmawh phak deuh tawhin a lang a. Pathian thu kan chhiar nghal ang a, Pathian thu hi hmun thumah kan chhiar lang ang a. Peter Pathawn pahnihna bung khat chang 30 leh roreltute bung chang 20 leh 14 thu ti mai la a tawi zawngin Pathian thui ngaithla ang u. Peter Pathawn pahnihna chang sawm bung khat chang sawmah hian chuvangin unaute u, A kohna leh thlanna chu chuti nghet turin taimak chhuah leh zual rawh u. Chung chu intih zawngin engtikah mah in tlu lovang. Roreltute. Bungruk chang 12 thu chhiar tlang vek lo mai la, kan sawi tlang mai tur a ngai la, chang 12 leh 14 thu hi an chhiar ange. Tin Lalpa Vantirhkoh chu hnenah a rawn inlar a, a hnenah, Nang mi chak huaisen Lalpa i hnenah awm e, a ti a, chang 14 ah. Tin Lalpa chuan amah chu a zuk en a. A hnenah, He i chakna hian kal la, Israel, Israel ho hi Midian ho lak ata chhan dam ang che, ka tir che ni lawm ni? A thu kan chhiar te, Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Thu an sawi hi sawi chak deuh vut ka hmang thin a. Hei tunah hian Tuisangra South Presbytery inkhawmpui ropui taka Ka tlin vang te, ka fel vang te ni lova khawngaihna rawngbâwl hna duhsakna vanga chang ve thei a kan ding hi ka lawm tak meuh a. Amaherawh chu keimah ngei pawi fuih ngai ka ni a, Kohhran upa fuih ngai ka ni a, ṭan lak ngai reng ka ni tiin hre chungin he fuihna hi vawiinniah hian thusa hian sawi ka tum a ni a. Ka rilru ka inngaihtuah dan chuan kei leh kan zavai mai hian a tlangpui thu chuan nem ngheh te kan ni a, chu nem ngheh te chuan kan mawhphurhna hi kan hlen em ti mah mai ila a tha em? A kan programme ah pawh khan ti hian a lang a, upa nem ngheh fuihna leh thusa te a thar a ti kher lo tih kha ka rilru a lang a, kan zavai kan dawnsawn hi pawimawh dawn hle in ka hria a. Ka rilruin a tawi thiang berin keimah awm a tha ber kha pek chhuah tumin nasa takin ka bei a. Chutia ka inbe ka inbuatsaih lah na chuan tihian kan ruahman ve a tawi thiang ber fel taka tih ve ka duh si a, a tha ber nia ka hriat keimah chuan pek chhuah ka tum a ni. Tihian an then ta ila min thlangtu ten engtin nge min beisei, min thlangtu te beiseina tih te leh Lal Isua hian rawngbawltu hi engtin nge sawi tih te a tawpna chuan tlangkawm nana a ko a che, ka tir che ni lo mai tih lai te kha han lak chhuah tumin ka han inbuatsaih ve a ni. Tun hunah hian han sawi tan deuh mawp mawp mai la, Min thlangtute hian min beisei nan nei a, min thlan dawn an ngaihtuahna rilruah chuan eng nge lo awm ti ila, min thlan dawn khan he kohhran a enkawl tur kohhran hi hma min sawn pui deuh turin an duh a, an rilrua thil awm tam tak kha a awm a ni. Kohhran hoten min beiseina tlangpui te hi a kohhran ho chet velna hmahruaitu ni turin min beisei a ni. Kan che vel tam em em a Kohhran ho hi. Pathian biakin khawm kan nei reng a, Kohhran ho zaikhawm hlim ni khua te, hnatlang kan nei a, thil khawn tur te leh eng engkim mai kha kan kovah a innghat ta a ni. Chumi ti hlawhtling tur chuan Kohhran ho tunah hian Kohhran mipui te hian min thlang a ni. Tunah kan thlan thar te pawh hi chutiang ti tura thlan an nih rual chuan An thlan tawh lo awm te pawh hian eng angin nge kan kalpui, an mi thlan chhan hi kan chhunzawm em tih hi vawinia hian hre hmasa ila ka duh a ni. Kohhran ho chet velna ngah em em mai, che vela nung reng thin. A chet ram apiang nunna ah hian kei hi tun dinhmunah eng angin nge ka din ti khan han sawi hmasa ta ila. Sawi tur a tam mai a, khatiang zawngah khan amaherawh chu a sei loh nana a fiah thawkhat tho turah ka ngai. A pakhat lehna chuan Pathian, Pathian thua leh Kohhran ho inkaihhruaina rawn tlak ni turin min beisei a ni. Pathian thua leh Kohhran ho inkaihhruaina chi hrang hrangah hian rawn tlak ni turin min beisei. Rawn tlak ka ni em? Keimah hi chu mi chak lo ka ni a, mi fel lo ka ni a, mi tling lo ka ni tih ka inhria a. Amah pawl chunga a thu thianghlim te chhiar a, Bible te chhiar a, kan dan bu neih chhun ang ang te zir a, inkaihhruaina dang kan neih te, kan Synod hi chu a lo ropui khawp ka tia. Lehkhabu te kan ngah khawp, ziak loh dan pawh buin kan nei ngat a nia. Chutiang khawp a kohhran chengvawng leh fel fai kan ni a, inkaihhruaina chi hrang hrang fiah taka zir a, mi ten kan hnenah kan bula an rawn sawi pawh a, chutiang khatiang chu a ni ti tura inbuatsaih tur kan ni. Hei hi pawimawh ka ti tak tak a ni. Enge kan rilru a awm? Inbuatsaih si lovin lo sawi ve kan tum a, a dik lo te kan lo hrilh palh a nih chuan Kan enkawl kohhran te tan khan thu dik lo an hre reng dawn a ni. He line tan kan lak pawimawh em em in ka hria a. Chutiang a ti thei tur chuan kohhran committee te a tuna nem ngheh te, nem ngheh lo te pawh Sunday school ah te pawh in hawl zau deuh lo lo teng zirtirtu ah a in la a. Kan tih thei ang tur ti turin kohhran in mi a beisei a, chung zawng zawng te pawh chu kan inzir tur a ni. Kan inchhiar hrin tur a ni, hriat kan tum tur a ni tih hi vawiin hian kan sawi leh duh a ni. Sawi deuh nual ka duh avangin kan ti deuh pawr pawr mai ang a. Chhiat that kan tawh sanga thlamuantu leh lawmpuitu atana min duh a ni. Nem ngheh ho ngat te phei hi chu chhiat nia te phei chu a lang hmasa ber. Tawngtaina hmang thin a pawimawh lutuk a ni. Harsan nan tawh pawh natna leh mangan nan tawh sang pawh thlamuan pa dilpui thintu kan ni a pawimawh. Kan ti hrin em? Kan va lang ringawt a, tual zawlah te hian a mi thihna te hian kan kohhran mi member te thihna te hian kawt zawlah mi kan thut mai mai. Kan inen chian a pawimawhin ka hria. Kan tih tur leh kan mawhphurhna chu min thlangtu ten min beiseina chu kan tih kha. Min thlangtu ten min beiseina chu chutiang kan tawh hun atana chuan thlamuantu ah a ni hi tangkai ang, a tha ang tih min beisei a, thlamuantu atana pawh min duh a ni tih hria thlamuantu kan ni tur a ni. Lawmte kan lawmpui thiam tur a ni a, an lawmna te khawi hmunah pawh kan hmuh hmasak berin naupang pass thleng hian i fapa kha va lo pass a va lawmawm ve. Chutiang khatiang mi chu a lo nia va lawmawm ve ti tur kan ni. Chutiang tur chuan min beisei a ni. Vawiinniah hian an beiseina hi kan ti hlawhtling tawh thin em tih lai pawh kha kan rilruah kan inngaihtuah a pawimawh. A pakhat lehna chu chuan han ti leh ta ila, chanvo nei te ngai pawimawh a, felfai taka hlen chhuak turin min beisei a ni. Chanvo hrang hrang kan nei Kohhran upa chuan a bik takin inkhawm kaihhruai te, thuhril te, ah thupuan Kohhran thupuan te a chi hran hran kha a awm a. Inbuatsaih miah lova mahni pawhin en lawk miah lo a Kohhran hruai a duh dan dan a kaihhruai thin te hi kan ni em? Chutiangah chuan kan inzir a pawimawh a ni. Felfai takin kan ti tur a ni a, a awm tawk leh a mawi tawk kan hrethiam tur a ni. Thu kan puanin belh duah te, hei tuna kan bial han ti bik ila, bial hnia kan ni ta, kan bial ka ti deuh vek mai a, atangin pali lai an awm a, cher hlun lam atangin awm bawk a. Tuna mi chu thalai rual an ni a, Kohhranin kan hman tangkai tur an ni. Chutiang chuan an dinhmun tur te pawh hian en chian hle ngaiin ka hria a. Chu mai la ni lo a, committee ah kan kal thin. Committee tur a tam em em a, Kohhran committee a ni a, committee peng hran hranah Ramthar committee te, Kristian chhung committee te a sawi vek sen a ni lo, tam tak kan nei a ni. Chu mai bakah chuan a changin Kohhrana aiawh chan kan chang a. KTP-a Kohhran Committee ai ka awh a, Kohhran hmeichhe ai, Kohhran hmeichhe zingah Kohhran Committee ai ka awh chang a awm a, pavalai zingah chutiang chuan a awm a ni. Kan tihna apianga fel fai leh tha tak a ti tur kan ni. Kohhran Committee in kan aiawhna nun hi kan hlen chhuak lo fo a nih chuan ka rilru awm thin chu. Kohhran ko duh dan lo deuh a rawn rorel te hian kan aiawh hi kei chu ka rilruin a kawh chat zel. Kawh chat tur kan ni. Chung hmunah chuan kan tih tur kan mawhphurhna hi kan hlen tur a ni. Mawhphurhna hlen zo si lova an ti alawm ti leh mai mai tur upa kan ni lo tih hi vawinia hian kan hriat pawimawh hle in ka hria. Heng kan chet velna hrang hrangah hian chanvo kan nei te leh kan tih tur kan mawhphurhna a te ber a thla nia kan hriat atangin Kristian chhungkua committee ah ka tel ve a, campaign an ti a, chumi hmunah chuan ka tel ve zel a ngai, ka mawhphurhna a ni tlat. Chumi hlen chhuak thei tur chuan min thlangtute hian min beisei ni tih hi vawiinniah hian ka sawi lang leh duh a ni. Kohhran ka kal leh tawh mai ang. Kohhran ho thlarau nun chawi kang turin min duh, min beisei. Thlarau, hei hi chu thlarau lam thil a ni. Keini pek phak a ni lo tih hi ka hria. Rawmpung 12 chang khatah chuan Pathian khawngaihna avangin inthawina nung thianghlim a ti a. Kei leh nang hi inthawina nung thianghlim kan tling lo, kan fel tawk lo a ni tih ka inhria. Na mahni ka inhre vek ang. Pathian khawngaihna avangin inthawina nung leh thianghlim Pathian lawmtlak ni turin in taksa in hlanah ka ngen a cheu min ti a ni. Kan taksa kan hlan ngam em? I taksa kha hlan rawh, lo rau ruai lam a ni lo. Pathian hman thei a inpe inpe tur kan ni. Pathian hman tlak ni tura mahni insiam reng tur kan ni. Mahni inbun ruak tur kan ni. Engtin nge kan rilruin kan ngaihtuah? Kan rilru kan ngaihtuahna te chi hran hran lo kal thin mah sela, keimahni lam a ni lova, khawngaihna avangin kan chang ve chauh a, inthawina kan nih theihna turin I taksa kha in hlan ah ka ngen a che min ti ang hian kan taksa hi kan hlan mai tur a ni. Kan pe ang a, kan tel ve ang a, kan zui ang a, a thu kan awi mai tur a ni. Chutah chutah chuan a duh hunah mi lo hmang thlarau ang a, a duh hunah Pathian thu fel tak sawina hun te min pe ang a, min thlarauin min chawi mawi ang a, min tinung dawn a ni. Heng kan sawi tak te zawng zawngah hian Sawi tel tur awm chu a thar bik atan te Kohhran ko upa bik tan chuan kan nupui te hian mawhphurhna sang lutuk an nei. Kei nupui hrisel lo nei ka ni a, ka nupui hi inah awm reng thin. Mi tawngtaipui ngar ngar thin a, kei hi mi chak lo. Khawlai han len velnah te chuan mi ho tak mai ti ti ho tak mai sawi a nui huau huau chi zinga mi ka ni. Engemaw mai mai, mi awm mai mai sawi sa, khawlaia pel mai mai chi nun hi ka ni. Kan bial ho chuan min hre chiang ngawt ang ka ring. Chutiang mi chu ka ni a, inah mi tawngtai sak ngar ngar thin a, theih changin a rawn inkhawm ve a, i tawngtai ang hmiang min ti a, naupang enkawl an ngaih lai pawhin i i mawhphurna hlen turin ka ti thei alawm a ti thin a ni. Chhungkua hi kan lo va pawimawh em? Hetiang ti tur hian thlarau mi ni tur hian chhungkua kan ṭan pawimawh. Chhungkua zawng zawng kan tel a ngai. Chuta tanah chuan kan kan nupuite pawh hei inbuatsaih ṭhin tur a ni tih te kha khan sawi leh duh a. Tin a tawp ber atanah chuan he lai thuah chuan ram dan leh khawtlang dan ngai pawimawhin zahpui awm takin kan nung tur a ni lo. Hei hi a pawimawh ka ti khawp mai. Kan Kohhran upa nia tih an sawi ngam lo. A lo ri sa dan an sawipui ngam lo kan niang tih hi ka hlauh zawng tak a ni. Ramri kan nei ah te khawtlang dan chu chang a ni lo, tih awm lo tak tih ve chang kan nei em? Politic ah te hian inhman loh tur a ni lo ve, kan inhmang tur a lo. A awm tawk, a dik tawk, thudik pangngai kan hmang mai tur a ni. Chutiang chuan a sawi a, ka ngai thei lo mang e, an tih upa hi kan niang tih hi a hlauhawm a ni. Chuvangin ram dan leh khawtlang dan kan ngaih pawimawh tur a ni a. Kan tih tur leh kan mawhphurhna lo awm ve te hlen chhuak tur hian theipatawp kan chhuang a, insum ngai tam berah ka insum ang a, hmasawn turin kan pen ve tur a ni. Retheihna leh harsatna chungchangah pawh mi taima kan ni tur a ni a, kan pen chhuak tur a ni. Harsa pui ngai an awm pawn khawtlang danah kan pui tur a ni a, kan kan thawk hlei thei lo a nih pawn kan lang ve tur a ni. Chungmai ni hleinem faina te an tia khawvel a changkang a, chungah pawh chuan a titu mahni in leh vel te lo vawng faitu kan kohhran upa in hi vel hi hnawk bik an ti ang tih hlau tur kan ni. Ramin dan a nei a, chunga dan te bawhchhe lo zawnga nung tur chu kan ni tih te kha min thlangtute hian kan rilruah an rilru an nei hian ka hre thin a ni. Chuvangin hei sawi tur tam tak a awm a kha lai kha chuan thlangtute rilru kha chu duh tawk ta ila. Lal Isua'n a Lal Isua zirtirna atang ve thung hian han thlir ila, tawi tein han thlir leh ta ila. Chanchin tha bu buli te hi ka duh lai te te tam tak lak chhuah tur a awm laiin ka duh lai te te kan la chhuak a. Chanchin tha Mathai ziak bung 23 chang 11 ah khan Isua'n Lal Isua in zing ropui ber chu in rawngbawltu a awm bawk tur a ni a ti a. In zing ropui ber chu in rawngbawltu a awm tur a ni a ti a. Marka bungkua chang 35 khan tu pawhin hmasa ber nia duh chuan mi zawng zawng ai hnuhnung berah awm tur a ni, a ti leh a. Helai ka rilru a lo lan dan chuan rawngbawltu kan inti a ni. Khawvel danah chuan President te an ti a, hruaitu kan ni. Hmalatu tur kan nei tih hi kan Lal Isua hian helai pahnih hian chiang takin min kawhhmuh a. Rawngbawl kan tih hian nu in chhungkua kan neih ang ang nei chhe mai la, nei hmui hmer lo deuh mai la, thahnem ngai taka chhungkua ina kan ei tura tui hnai thei ang ber tura a nei chhun a, kan puar leh kan tlaina tur atana rawng a bawl thin ang hian an ti ta ila. Kohhran rawngbawltu tur kan ni, chutiang ti tur chu kan ni tlat. Ka neih hi a tlem a ni maithei, ka hriat a tam lo a ni maithei. Mahsela tui taka nei thei tur atana Pathian nena inhlan chunga rawngbawltu atan Lal Isua hian min ko a ni. Chanchin Tha Luka ziakah chuan Tunge ka ropui zawk a han ti ta a ni. Chutianga ropui tura min ko lai chuan chanchin tha luk a ziak bung 22 chak 27 ah chuan tunge ropui zawk, sawkiltu nge rawngbawltu, sawkiltu kha a ni lo vem ni an ti te te a. Nimahsela, kei zawngin zingah rawngbawltu angin ka lo kal hi ka ti a ni. Rawngbawltu angin a lo kal ni chu kan Lal Isua chu. Mite rawngbâwl sak turin a lo kal a, nichin a kan sawi tak ang khan hruaitu kan ni lo, President te kan kan ni lo va, rawngbâwltu tur atan thlan kan ni a, chumi ti tur chuan kan Lal Isua pawh hi a lo kal a ni. So, Chanchin Tha Johannes ziak bung 12 chang 26 ah khan tu pawhin ka ka rawn a bâwl chuan min zui rawh se, ka awmna a rawngbâwltu pawh awm ang. Duh pawhin ka rawng a bawl chuan a ni chu pa in a chawi mawi ang a ti. Lal Isua zui chu chawi mawina a nih chu. Lal Isua bula awm chu chawi mawina a ni a. A duh dana pen chu kal nghilna a ni tih he lain chiang takin min hrilh a ni. Thlarau Thianghlim a thuama awm turin kei hian keimahin engmah tih theih ka nei lova, keimah hi ka ruak ngawt ang a. Mite tana ka inpe ang a, ka duh dan ka pen chhuah san ang a, chutata chumi hnuah chuan a duh danin thlarauvin keimah hi min hmang thei a ni. Ngaihdan leh duh dan kan lo nei ve a, hriat dan kan lo nei a, chung kan hriat dan te chu ti ve hram kan tum thin a, a duh zawng ngaihtuah chungin ka rawngbawltu chu Pa in a chawi mawi ve ang a ti ang khan Lal Isua zuitu kan ni tur a ni. A pathumna. A tawpna ber tawh ila rei vak dawn lo ve. Helai hi ka rilru a awm lian khawp mai a, ka rilru a awm dan takah chuan kohna hi ti hlawhtling tur kan ni tih hi kan Bible chang han chhiar te kha ka rilru a lo lang te an ni a. Gideon-a chungchang nia ka rawn chhiar lan thuthlung hlui hmun a mi kha. Gideon-a te khan Midian ho ral te khawsak ho ral te a thawnthu ka sawi ta vak lo. An hlau va, engmah an ti thei lo, an che hlei thei lo, hlauvin an awm reng a ni. Chuti an awm reng lai chuan Amalek ho te, Midian ho te an lo lian a, khawsak fa te an lo lian a, an buh leh an thil ei tur i lo zawng zawng an tihchhiat zak vek an mahni lah an tam ropui si a, hlauvin an khur a. Gideon-a ngei pawh kha sawr grape sawr khurah khur chhungah biru takin bu a fua a ni tih kan hria. Chutia bu vuak lai tak chuan nang michak huaisen Lalpa i hnenah awm a ti. Hei ka duhna chu ka sawi lan duh hmasakna chu keimah ngei min thlan khan ka rilru a lo lian ber chu ka tling lo a ni. He lai hian a mawi lo lo tur a ngaina. Khawhrana mahni pianna khua lo nupa va pem kan ni a. Chhung leh khat vuang va te min support tu pawh ka nei lo. A chi hran hran kha ka inngaihtuah a ni. Pawm e ka ti dawn em tih kha ka buai nasa em em a ni. Ka pawm lo ngam si lo. Ka chak tawk lohna ka mihring lampang kha ka han in en let a, kan chhungkaw dinhmunah kan la chhang chhe ropui si, a chi hran hran ngaihtuah tur awm. Ka eizawnna hian a ti buai thei em tih te, vawinia hian chutiang mi chu kan ni ve mai thei a ni. Chutiang mi te kan lo nih pawhin nang mi chak huaisen Lalpa i hnenah awm alawm le a ti tlat a ni. Mi chak min ti. Kan ding lo leh kan fel lo chung chung kha chak min ti a. A nih leh Gideon-a khan a zawh, Gideon-a khan an zawt let ve leh ta a nih kha. Gideon-a'n an zawt let leh ta. Lalpa kan hnena i awm si chuan engati nge hetianga kan awm a ti a ni. Zawhna kha pe a ni. Hetiang hian engati nge kan awm? Engati nge ral hlau reng reng te kan awm a, kan chak lo em em a ti a ni. Zawhna pe, a zawhna hi a awm ka tihpui khawp mai. Kan thlahtute kha chu Aigupta ram atangin hruai chhuak a, thil ti mak tam tak te nen he hmun hi hruai thleng a, an thaw lo ra i seng tir a, keini chu ral hlau reng reng si, engati nge a ti a ni, a zawt a ni. Amaherawhchu kan Lalpa, Lalpa khan engtinge a chang leh kan chhiar ang, he i chakna hian kal la, Midian hote hi chhan dam rawh, Israel hote hi chhan dam rawh a rawn ti ta a nih kha. Chutiang ti tura koh chu kan ni, kan thangam lo va, kan ti tur leh kan mawhpuhna hlen ve tura he lai hmuna lo kal a, a riak thi kha kan thlang a, chumi thlang lo ngam chu kan ni lo, min ko tlat a ni. A kohna sang tur hian Chumi min ko tu chuan he i chakna hian kal la, Israel ho a Kohhran ho Lalpa Kohhran ho hi te hi Midian ho te lak atangin Kohhran ho te hi chhan chhuak rawh a ti han ti tai la. Kan sawi kan pastor ho an awm bawk a an sawi ang a, khatiang zawng khan kan rilru ngaithla hian ila ka duh. Ka tir che ni lo ami an ti a. Gideon-a pawh kha a rilru ah a tlawm ta deuh niin ka hria. Lalpa min lo nghak lawk teh. Lalpa min lo nghak lawk teh. Inthawina ka fa lang e. Lalpan a lo nghak tak meuh mai. Lalpa a lo awm reng a, inthawina lungpui chunga a rawn dah a, a tiangin an a han hawlh a. Chu inthawina chu inthawina tak atana a lo kang ral ta a ni tih kan hmuh ang khan Lalpa hian min nghak reng a, kan bulah a awm a. Min tlansan dawn lo, min lo nghak reng rawh tih pawh ngai lo, kan bulah awm reng a ni. Ka tir che a ni lawm ni? tiin min e Kohhran ho zingah min theh lut a, min barh lut a nih hi. Engtin nge kan chhan dawn? Kan tih tur kan mawhphurhna te hi engtin nge kan chhan ang? A tawp ber atana chuan tleirawl Davida kha a awm a, a hmunah hriak thiin a awm a. hriak thi awm tak tak an lo kal a, unaute an lo kal pawhin chu hei hi chu a la ni lo tih pawhin a hriak thih tu tur pawh khan an ni tawh ang a tih zel khawp a mi fel leh tha kha an ni. Chung zingah chuan nang leh kei hi hriak min thi a. Tleirawl Davida chu indona hmunah pa in a va tir ta a, a va kal ngei a ni. A tih tur chu ral do a ni miah lo. A va hmuh chu ral do dona Israel hote lo thla phang hmel kha a va hmu ta a ni tih kan hria. A va kal ta u te chape turin. Amaherawh chu Israel mite an lo tawlh dual dual mai si. An en a, amah a in en tawh lo. Engati nge maw Pathian Lalfate han cho vei chu le? Davida chuan a ti daih mai. Pathian Lalfa kha cho a ni tih hria. Hneh tum an lo beih lai khan Davida chuan, Sipai hote Lalpa, i cho hmingin ka lo thawk e, a ti a. Goliatha kha a va hneh ta mai nih kha. Keimahni chakna in kan ti thei tak tak dawn lo va, kan thiamna leh kan finna ten kan kan tlin dawn tak tak chuang lo. Amaherawh chu he i chakna hian kal la, heng ho hi san dam rawh min ti a ni. Chuvangin keini hian kan rilru kan ngaihtuahna te hi kan sen tam a ngai lo va, ama tana hman tlak ni tura ka taksa ka pek hi a pawimawh lai ber a ni. Vantirhkoh ina a sawi ang khan he i chakna hian kal la, Kohhran ho te i chhan dam rawh tiin vawinia hian min ko a ni. Indona chu Lalpa indona a ni a, hnehna chu Lalpa ta a ni. Pu Seleh Thangan, Ka kal zel dawn a, ka kal ka kal zel dawn a man min awmpui, khawvel hnehna hi chu keimah ta a ni. Buaina chhum leh thlemna phone ten min chim mah sela, Chhantu Lalpa ka nei che lawm. Chumi a zarah chuan hnehtu ka ni ang. Min hnehpui dawn alawm, ka kia ngaihawm dawn alawm ti chunga pawma inbuatsaih tur kan ni. Pathian he thu kan za tan malsawm rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, khawvelah hian mi chak ber te, mi fel leh mi tling inti te thlang lova, mi sual chak lo zawk te i rawngbâwl tur atana khawngaih rawngbâwl hna min pek avang hian kan lawm alawm thu kan hrilh a che. Vawiinah pawh hian Tuisangral Presbytery chhungah I kohhran ho enkawltu tur nghet mi paruk lai min min pe thar leh ta. Heng te hi Lalpa an mihring lam chakna chuan harsatna tawk ve thin te, buaina tawk ve thin te, lungngaihna nei mi ve thin te an ni tih kan hria. Chu chu bakah chawlh hahdam duh a, nangmah tan inpekna hun pawh a chang a nei lo ve thin te an ni ang tih kan ring a ni. Amaherawhchu chu Lalpa nangman thlarauin awmpui la, vawiinni atang hian an harsatna tawh zawng zawng chhawk zangkhaipui a, nangmah nena hnehtu an nih theihna tura thlarau awmpui kan duhsak a, an tan kan rawn ngensak e. Tunah hian Lalpa, an mihring lam hriselna te nangin chakna siamsakin enkawl thin la, chu mai bakah an chhungkaw eizawnna te, Ṭhenrual an kawmna an tih an chet dan tur zawng zawng te zirtirin thlamuan la, awmpui la, i kaihhruaina an chungah lantir la kan duhsak a, an tan kan rawn dilsak a ni. Kohhran ho tana mi ṭangkai ni thei tur hian ti tur tam tak mawhphurhna an nei. Chumi ren chhuak thei tur chuan chak nei pek te, taimakna thar zel i siamsak te an mamawh dawn a ni tih kan hria a, chungte pawh chuan tan Kan rawn ngensak a, anmahni hnathawk rengtu englai pawh awmpui thintu khan a tharai awmpui zel kan duh a, an tan kan rawn ngensak bawk a ni. Tun hunah hian an hna te chhunzawm thei tura Thlarau Thianghlim pawlna leh awmpuina te, i kaihhruaina te an chunga lantir zel tur seiin kan Lalpa Isua hming kan dil a che. Amen.